tuna kan mulai mek hi sial hok khua a bible te ber mizoram bible te ber pon ngal mai theya kalen na ka mfu lo maya allen zong compare na karon ne yanga nakina Israel hosiam bible te ber nen te karon compare ngal do nani athunga thuziak hi akim ve veka ain ziak ve tak taka phone atang hi chuan lang thei chi alo mai theya english in in ziaka a seizong hi centimeter khat ni centimeter li ani inches khat ai chana lian ve dewa he lampang hi thum matling lo deu ni hi a bom chiar tak takata nan ti chu ni kherlo mai theya tengemo thil danglam ve deu hlekata na an siam te poni ve mai theya mak danglam ve ema karon tilang ve ni hi achutu te hi hriata har ang renga holy bible aziak phei hi chu achunga thuziak tak phei chu mitlong hianin eng tongin nge in zia hi hriat theilowa mizo tong nge english a hriat theilo ma se phone a capture nuwa han zoom hianin a hriat vele thei chawani asial ve khop mai ngai thatu zong song te chibai le vekule tunchum kan video chu mihring taksa chunga ral veng tu antibodies chungchang atang hian bul kan tran le donanga milo laikin milo hype sak vele ram don nia mihring te taksa chunga natna hrikte an lo lu lo nan veng him tu khol immune system ma oma chumi khola ven him na thok tu sipai te chu immune cell tia kowon ni chung immune cell te chu thisen kal thlen na mun le taksa khoila ya po omin ral veng ang main an duty kwal vel reng thina chumi sipai rual te chu an harwang reng thei bik lova rala muang to ka an ngai chuan an loin thla da ve theya ma se an harwan lem lo lai po chuan ral veng tu system harwang tak an nei le chhonga chung te chu antigen santi thina ni taksa chunga an neya pon lama tangpo thun lu chop thei an ni bokani antigen te chuan a hringa hranin natna hrik lo lu chu lo do ve chiam lo ma se ral natna hrika lo lu ti a hriat vele antibodies veng tu sipai te chu ati harin immune system chu a kai tho thuai thina hrika lu a immune system in alo do that le that lo chu an hnu male an man ruwa ber antibodies an tir chhuwa that le that lo enin a hriat thei thina ni vaccine kan ti po hi thil dang te chiam ani lova vaccine atana natna hrik lem emo natna hrik in thlapung theilo tura siam to emo chu taksa chunga ti lu ani a taksa chunga hrik dole tu sipai te le ral veng tu te vati harwanga kha natna hrik kha an lo mel hriata natna hrik tak tak alo lu huna an ral rel le khel dan tur an hriat lok theina na an vathon dar ani ta thina vaccine chiu silova thisen le taksa a natna hrik do na hnu ma antibodies alo chuak treuti laboratory lam test result alo chuwa chuan chu taksa nei tu mi hring chuan natna hrik akaya ni ti a hriat to thina ni chu ti ni chuan enkol na lak thuai thuai trul ti na ani bokang antibodies ab chu protein molecules te ni in chu immune system a protein molecules tam tak te chu sulfur atom pani ss manga omzenei taka thun zoman ni taksa chunga omni in tun ma chuan pon lama tanga thun lu chop chi ani lem lo ma se tun hnuwa chuan natna hrik chi khat do ne to mi pakhat taksa mi antibodies te la chuaka thlifi min chu natna hrik ve ka wanga dam lo chaw te chan nan an mang theile to ni ti chuan antibodies te chu antigen te nen in thun zomin information anin pereng theya taksa chunga hrik lo lu reng achang chuan hrik ni kherlo thil nung lo te po taksa ta na poilo nia anem nge to zinga mi ani lova antigen te nena melma anga an ngaya hlo om lo lu tanga an ron rin phot chuan an lo dim doi ho lova an lo beivak tamai thina ni police ten misual an man du te an man thei mai si lo hian an man du misual te omna le a mel mang chik chianga lo zuya
an mani police te information pe zel tura informant te an tir thinang hi a angkhop mai tin man lai zo khuwa te a khodaya en thatu anin da a khodanga tanga mi khwal tlangwal lo tlalu te mo zin lu te mo an omin anin hrilwata ral thuam keng an ni le zolpu ka tlangwal te punwata lo dowa ral thuam keng lem lo khwal pang zin an ni po in zolbu ka an lo buan chin nge ang te po ate khin thei ome chutia an beina chuan taksa sel te chu an ha in an chawve hle thina anin beina sat phei chuan mihring te hi kan pang aron sa chuakin kan chawve thei hial thin ani kha shik lo lu thar chu an dowa an hne chuan mihring chu kan dam le thuaya an do ne lovero chuan natna shik jok chuan ne in kan lo dam lo ta thina doctor te pan ngai le dam doi ina mut lua en kol ngial kan lo trul ta thina ni chutianga dam doi tran puina ne na immune cell te ruala natna shik kan doron ta ka chuan kan lo tha chuak le in kan lo dam le thin kan dam le to chuan atlang pui thu in khatiang vek natna chu kan taksa ral veng khol immune system chuan ado ne dan alo hreto in angam sar to thina ni natna shik ngai tho lo lut le po ni se a cheng a hriat to wangin ado ne thuaya kan taksa po tinamang lo le pangpo ti salovin alo do rem phiar thei to thina ni hemizona soirem chang ve em mai thil pakhat chu sel te hi landan mel mangdang theu nein an ma ni kai tho harvat thei tu veng tu kor antigen inang lo theu ma sela immune system network in ani tur ang ni thei lo le ati turang ti thei lova buai hun anei vele tlata chuti huna chuan pon lama tanga shik lo lut ni reng si taksa chunga buaina thlen ngai lo mel hriat than to anga lo ngaya antigen alam pek mia lo hi thleng zen lo ma sela a om ve thei tlata chuti rualin pon lama tanga natna shik lo lut nimya lo taksa chunga buaina siam lo an mel hriat than to reng po natna shik lo lut thar mu a mutlata taksa chunga sel tangkai dowa beitak chiam po hi a thleng ve tho thin ani van doi thlak takin anu nung jok din mun hi thil thleng khat lutuk ani lo tlat autoimmune disorder ti in emo autoimmune disease ti in emo an ko thina hemidin mun tong nia kan rin hlel chuan doctor thiam ne na en kol that lo phei chuan nun na chan thak khopa sel thale tangkai tha chimi vek po a thleng thei ani heng autoimmune disorder hi UK le USA lama te a khe satam zual ni yangai an nge a ma se han ngai tu in kan chhevela po hian anatna engma an musi lo ti ni si ani tel adar kal tela cher tual tuala che tual nili ninga velemo kar khate molek chunga kal tamai rin me bel tur tingero chu an om nuk thei ome carcinogens cancer cell siam tu chungchang han soi kai le ila chemical zinga aeng ber hian nge cancer cell siam thei ti chuan carcinogen hi ati thei ome mihring hi cell te takte te manga minunga siam kan nia chung cell zinga a chhai tu ang nala poimo ber chu DNA te anni heng carcinogen hian chung DNA te chu apian sual tira cell te an chai kholo zo vek to thin chu wangin cancer kan ti hi cell piang sual ti po in a soi thei ome carcinogen ten DNA anwa pian sual tir chu mutation antia tuna kan COVID-19 variant chi sang lo chuak po hi COVID-19 original shikha a mutation kaltlangin a DNA aron in thlak dang lam zel ti nani chu wangin heng kan soita carcinogen te po hi mutation ti dang lam thei tu carcinogens mutagenetic carcinogens tia ko anni bokani genes particle chunga hian protein te hi omzenei le felfai taka inrem thlapin an oma chu system chuan cell te than len le in thla pun dan tur te chu a design fel thin ma se genes DNA a mutation carcinogens wanga mutation thandang lamna lo ompal ve chuan chu in control na design system chu a kholo zo ta vek thina chutia cell a kholo zo ta ka chuan cancer kan ti hi aron in siam ta thina ni achang chuan carcinogens te hian genes DNA te a hringa hrana vati buai si lo hian a pe hel zongin avati buai thei tho boka chuati buai dan pe hel takero chu research a chuya
เชียดเฟลฟักกาลนิโลทุงอันนี้อาศัยซองช่วยชวนการซิโนเจนเทนขัดเตหิอิเล็กตรอนมาโมอันนี้ค่อยอะตอมโมเซลโมอัตรังอิเล็กตรอนช่วงกลายโมช่วงกลายโลโปลักสักเรมเดียวมัวเปียงตาอลักสักดูไม่เสละค่อยคัวโมลัตไม่เวงเอามังเดียวเตโปอันยังจูจุดยาอิเล็กตรอนช่วงกลายอจนรันตากาชวนเซลเวงตูเอนไซม์เตเนนอินตงอินเซลอิเล็กตรอนอมจูอลักสักตาติดชวนเซลชวนอิเล็กตรอนอันในตูรังจัดในโตโลวินอะโคโลตาอิเล็กตรอนในกิมเลตุมินตูตาโมลักสักตูระจงเวเลติดชวนคาร์ซิโนเจนกันสารเซลอ่างอาลูจังเวเลทีนันนี่คาร์ซิโนเจนเช่นขัดดังเลโรจูฟรีเรดิคอลสเตนีอินอิเล็กตรอนช่วงกลายอันเปอร์อิเล็กตรอนอันไปโปนะชูโปชวนเซลเตจิงอิเล็กตรอนกิมเท้าสีมาเซทัดสักตกโลเดวเตจูอาวาเบลบอมบอนดิงอัน DNA ดีไซน์อาวาคอยจิงเป็นสักเท้าเทบกติดชวนจูเซลเตชวนอิเล็กตรอนสักวักโลเตลินอิเล็กตรอนปักขัดโลในช่วงกลายเวเลอินเซลทับางไงอิเล็กตรอนในกิมมาเซจักวักโลเตอันว่าเบลบอมินจีน DNA ดีไซน์อันว่าติโคโลชงเซลชีนะจู่กันสารอาโลไตรดาร์มันเวกโตกันเตียงจีฮีอาโลนิตาชีนันนี่สุดที่นี่ชวนเซลเตเนนตาอิเล็กตรอนลักสักออกซิเดชันมังกันสารอินเซียมอมบกเซลเตเนนะอิเล็กตรอนช่วงกลายมังว่าเบลบอมรีดักชันมังกันสารอินเซียมอมเทบกโดนตีนานิจูสู้วางินกันสารอินทรันดานสิเนียอมอติเทโดนนี่อินลังอันนี้เอ็งจีโซกเงอันนี้ตีอาจิรินแอนตี้ออกซิแดนต์เตมังกันสารเซลท่าเทจียอมเทยังบกินแอนตี้รีดักแตนต์มังท่าจีกันสารเซลโปอมเทโดนอันนี้กันสารฮีชิเกมตีอินกันสารชิกเตกันเลวติชีนะมาเซเฮมิกันไงทักนุฮิจวนกันสารเซลตีอินกันสวยโตโดนอันนี้ไอ้กอลดานาชวนอัดซุงตาร์ลันอังอินแอนตี้ออกซิแดนต์ดำโดยมังเอโมแอนตี้รีดักแตนต์ดำโดยมังเอโมอันนี้เลวเล่เรดิโอแอคทิวิตี้มังเฮมเตเคมีเทอราปีมังเตโปเอ็นกอลอันนี้จุดยังอายาซาร์เจอรี่มังเอ็นกอลสอดจอกจีอันนี้ชวนใจเตโปอังไอทีนันนี่กันสารฮีโจฟาติสโซไซตี้อามิควลโลเลียอามิชิงกันตำโลไงตัวอินกันสารเวฮีกันอินตัวเดลเรียวมายากันสารเคสะ population ขายขีนะa percentage อังจงตาลันตัวนี้เพย์เซลจูอามาสลามากันเตลไม่เทียนี่จู่กันทิลเอเลอินะคาร์ซิโนเจนเตลซีกันเอตำเละตำโลกันนุนดานกันซุกเละมวมเตโปอินตำตักอริลเทบกังไม่คูรโจเลซาจิชังอาเรบตีลำปังกันไงนะเหลี่ยมเวียวเตเลทูร์เล่มัวทูร์เอ็นตีร์นานทรัมเตรถตัวทูร์ตีเวลกันวัวเวียวเตโปเฮคาร์ซิโนเจนส์ตัมเทนะเอเลอินเตอันนี้ไม่สู่กันตัมลุตุกเตโปเฮตีเคลมดานไงตัวอาหูนันนี่โจฟาเตฮิเลลัมตะกะชวนกันทวกเฮอักลังเริงเพียนะมีเนียลนัตูร์เนียลขานเตฮิกันเชชัดเฮเพียนะไม่สู่เราโปอันกันสารทูตีเตเลทีเทงะไม่สู่กันสารนิโลตารทีงะตทีกษตมไม่ตียงเวลเตกูวัชเชลเซนกูทุลกมุตมไม่ตีเตกันมังเลียนี่ไม่สู่นะจงอันกันสารเวกโลวาสารเบยนะจงปอนกันสารเคร์โลกูวัชเชลนะจงละอินเดนตัลกันสารอันตัวนะเคร์โลมาเซแอนตี้ออกซิแดนต์เตลเทนะเอเลอินแอนตี้เรดิกตันเตลเทนะเอเลอินกันโลเอยกันโลเอเตลซาตันอังโลวาจู่วางโปจูอันนี้เทียนี่เฮเอโรเซียงคริเซลน่าอินเซนอันเอเลอินเลนุนข้อสักดานินังเจียมิชิงมีเองมาซาดาริสาร์สกัลตลังอันเอ็นซินนาเมจูกูวัชเชลเลสเรเปงอุนเตียชวนอันตักสัตชูงะเมจูเวโลเลสเรเปขาเตียชวนคาร์ซิโนเจนส์อันเลวละลุดตำเงอินกันสารเซลอินเซียมเทนจันส์อาสังเงติจูตูปะเนียลรัวลอันนิโลนีอินอันโซยนี